morning Serai good morning a pa hi hei a hna rawn bang Serai nen an lo mu a inhnuai lamah hei zing breakfast ei zo tawh a i lo nuar vel ami hei a pa hi chauh pawh sawi lovin a hna duty leh kha a ngai si a a pa hi nimin piah lo thleng kha a ni a chuan nizan kha hna thawk leh nghal a ni zankhua in a duty a hei zing a rawn haw a. Papa khan lo ngai lutuk a maw hei. Oe lo ngai lutuk a maw. Daniel a pawh rawn tho chiah a. Good morning Bawihte. Good morning. E mai lo phi mi. E mai lo phi maw. Ngai asin a pa hian ngai em em a. Hei Daniel a hi a spring break a school chawlh chhung kei lah ka lo inti kang bawk a ka hna lo buai nen ka kimchi siam nen duangin kan chhuahpui hman lo vawiin chu hei hna ka off a vawiin len a tuk. Daniel hi kan chhuahpui anga infiamna ah te ka hruai dawn a ni ka fapa hi maw hei vawiin ni lai thawh tan a ni a ah March ni 30 a ni a naktuk thum khat a ni a thawh tan atang Daniel te school an lut leh tawh dawn a chuvang chuanin vawiin lam chu ih kan chhuahpui vel anga naktuk nen a pa hi hei a rawn haw kar hi a hna duty kar a lo ni leh a schedule. A hnathawh dan an lo thlak danglam avangin hei a lo haw kar hi kar tluanin a chawl dawn emaw ka tia mahse hnih riat zan a lo thleng kha nia hei hnih kua ni zan atang khan thawk leh tan a tun weekend thleng chu buai dawn a pa chu kar leh lamah chhungkua in Zirtawp ka thawk dawn hlei nia. A zirtawp zan chu kan inkhawm dawn a hei thil tih a rem lo chhuah vel kha kar leh ah hun awl a nei dawn chhungkaw tanah. Tah khan in chhungkuain kan chhuak ho anga tun chu a pa tel loin kan lo va chhuak dawn a ni. I Daniel-a hi a school chawlh chhung hi inah kan dah reng a ka khawngaih ve reuh a vawiin chu kan chhuak ang. Hei kan ready tawh e a u ka rauh le Serai pawh hei ready tawh lutuk a u lo kal rawh tih a ni kha umm kan chhuak tawh dawn. Tete tih hei tete ho in kan chhuak dawn e a u a va ko leh dawn aw va ko leh rawh a u a u lo kal rawh kan nghak che va ti rawh a pi ho in kan chhuak dawn a va lut rawh va lut rawh hei Daniel chho tawh rawh le ready kan ready tawh e hei mall ah kan kal hmasa ber anga mall ah naupang kan play pui anga chuan sana siam tir tur te kan nei bawk a chumi pah chuan mall ah kan kal phawt anga chuanin jam na ah te kan kal leh dawn a ni lunch te kan va ei anga hei ka nu vawiin hna off bawk a kan kal anga a pu chu inah lo awm dawn a hei ka pa hi tunlai chu nghawng tha vel a na deuh a chuvang chuanin in lamah awm hahdam se a pa pawh mu tawh a hei a pi kan nghak a ni e a pi kha va rei ve a inchhungah khanin a lut leh lawk a a hmai thu thei lo a hmai thu thei lo Aizawl nuam an tihna em em chu car seat a thut ngai lo te kha maw a hmaah te khan kan pawm a a hnungah te khan an ding a an duh duh dan khan an awm thei a. Hei kan chhuak dawn a ni e. Hei Daniel ready em? Veng Greenwood Mall kan thleng tawh a. And then Serai mut hma kan han vak kual vel anga chuan Serai mut zawh lamah tlai lamah jamna lamah kan kal ang. Kal la baite. A rawn um ang che Daniel, a rawn um ang che lo kal rawn nei suh. A rawn um dawn che nia. Lal Daniel va chheih kawlh suh. Bye bye ti daih se rai chu. Tah hian Serai nawrna tur. Motor kan hawh phawt ang a nih loh chuan tan kual char char dawn a hei dollar nga a hawh man tlai kan hawh anga kan nawr ang de serai aw bawihte lo ka rawh le pawisa cash chiah a thei nih hi ah kan hawh ang aw hei bye bye. Hei kan vah kual hma lunch kan ei lawk dawn a hetah. Bye! Pawm rawh, pawm rawh, pawm rawh, pawm rawh, pawm rawh. Hei, heti ti lo la. Kiss rawh, kiss rawh. Tan sana battery kan thun tir lawk a hei kan veng hei Asian dawrah kan lut lawk dawn a ka nu in thlai chi vel a en duh a thlai chi te kan en ai la serai chu maw a ngai te bawkin candy lo la leh tawh a candy awmna hi a hre tawh lutuk a. Thlai chi thlai chi thlai chi hrang hrang an nei a hei thlai chi hrang hrang a ni e dollar hnih te dollar nga tih ten an zuar bawk a ni tah hian noodles te noodles te kan lak belh anga kei. Hei thawmhnaw te pawh mizo mipa naupang hak te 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 ni hei. Asian dawr chu kan vlog ah hian a tam khawp a kan bazar na ber a nih vang hian hei kan rawn ti lang leh lawk a ni. Pack khat hi hei panga a awm a dollar li leh cent 25 a ni hei 2x spicy te hi dollar riat ang a lo nia. Sera buai ve aw enge candy ringawt hi an lo buaipui a nangmahni chu. In kan thleng a hei veimim ka chhum leh a. Tunlai chu veimim a tam a ka chhum deuh reng mai ni chuan hei tlai lam a pa ken tur te pa leh hei zik lum te chi kha ka kang bawk a a pa lunch kan siam zo tawh bawk a nakinah serai tho hunah kan chhuak leh dawn a Daniel te jam na ka hruai ang ka tia. Serai mu pawh hi lo tho tawh dawn a hei kan insiam a kan kal a ngai tawh dawn a ni jamna jamna hi dar sireng khar dawn a hei Daniel-a pawh thawmhnaw kan thlak a jamna turah chuanin hak nuam deuh hlek a ngai kekawr vel te pawh ai a harh bawk sia maw mah lah hi lo bun rawh le tikhan. Steven a kan sawm anga kan va kal dawn a ni. Chan ve ri dawn a tlai lam a pa ei tur te kan ready vek tawh a ni la mu a nga leh 30 nga leh chan ve velah hian tho thin a a tho thei ngam ka hre lo va kan lo kalsan dawn a ni e vawiin tlai chu kan va chhuak leh enge hei vawiin chu boruak a nuam bawk a. Hei a pi ho in serai pawh ready tawh a hei chaw te a lo ei a ni ei tur te a lo ei bawk a ka nun chaw ei dawn bawk a aw kha rawh le bawihte umm Steven a kan sawm a kan kal leh ang aw a kan sawm lawk dawn a ka naute in hei motor a tam khawp mai a vawiin hi thalai ho bawng an talh a bawng an talh a hei an tla tlang vel a ni i rawn inthuam lum ve. Helai hian kan kal dawn a naupang jamna kan vawi khat kalna tur a ni kan awmna atang khan minute 15 drive vel a ni a lut rawh u le. Bawihte tan lut ro le. Hei jump na tur mawza min lei tir a, hei an jump na tur a ni a, mi pakhat hi dollar 11 a ni a, naupang dollar 11 kan pe a ni. Mawza te an bun anga hei lamah serai pawh a bun tawh a hian mawza te pheikhawk te kha kan dah a hello hello aw. Aw jump dawn nia aw jump na jump na ni a hei tia duh duh jump theih na ani a he lamah hianin hei Daniel a leh seh hei Steven a pawh nuam an ti hle mai hei tan loh vawi deuh va kal ve rawh Sarah chhungah hianin nakinah ka kal tir bawk tah hian hei a then tah hian an lo lawn bawk a hei. Chu pawh a jump nasa mai hei. Lawn ro bawihte ka tahan lawn ro u. Mahni nen kan lo inhmu leh ta a, hei an fate an lo hruai ve bawk a maw, lawmawm hle mai an ngeiawm lutuk hei inhmu i khat bawk si a, hei an fate an lo hruai ni pawh an school chawl an fate hei kan haw tawh dawn e, hei an khar tep tawh a, hei an jam leh lawk dawn aniang helamah hian an jam leh lawk rawh se nih chuan. Hei an fel hlawm asin hei kan naupang ho an nih hi an ha tawh a ni hei kan haw tawh dawn a bye bye a lawmawm e hun lem awm tak kan hmang a lawmawm e bye bye la ka ro le pawite kan haw tawh ang le hei McDonald a bulah a awm a McDonald ah hian kan luhpui ange an tui in te hal a ice cream te va ila tha ang. Chang khawp mai McDonald awmna hi hei tuna kan va kalna kha a ni a tlai kan order anga hman fel em em tih hian lo nghak a nih chun fel em ice cream te french fry te an ei dawn a ni e keini ka nu nen helamah milkshake te kan lo in anga. Vawiin chu boruak a nuam em a hei Angel-i kan sawm phei a park ah kan kal leh a ni kan thenawm kan thenawm park ah hian naupang kan han infiam pui leh dawn a ni e hei boruak a nuam lutuk tlan rawh u le tlan rawh u le. Helam hi Serai leh Angel-i infiamna a ni ang a helamah hian Daniel-a leh Steven-a nuam an ti lutuk hello tih la Angel Angel rawn kal thla rawh tah hian dawih lutuk la Angel-i chu rawn tawlh thla rawh le Sarah lo kal rawh le. Rawn tawlh thla la Angel-i rawn kal ve mai ang. Ka ro le tawlh thla ro le one two three la ka ro le bawihte. Sarah ai ngam lo ngam thlawt ta lo nih chu lo kal rawh nangmah pawh ah yay Angel lo kal ve rawh le Sarah va lawn leh la va lawn leh la ka rawh le ngam thlawt lo nih chu nih chu bag chhungah heng nge awm kan en ang. Tui te juice te kan keng a chuan a pa rawn hawn hei a pa rawn hawn te a ni a chuan hei hei pawi tui lutuk a maw hei a thur thlum bawk a chuan juice te kan keng bawk a chuan hei tiang chhang te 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 tui te a ni e. Helamah Daniel leh Steven-a pawh anmahni hian an lo infiam thei tawh a hei. Infimkhur em? An mawng a bal vek tawh. Juice ka lo peng chauh a in duh em? Ka kawr lo letah hian. Lai tlang a lawn hian duh tlat a nih chu hei. Chho rawh le, chho rawh le, inthleng tep tawh, inthleng tep tawh le. Chho rawh u le. A chung atanga lan dan a ni a, hei kan lawn chho a, heti hian chhuk thla ta maw. Hian hei park zau nuam tak a ni hei kan in awmna kha helai sawn a ni ta umm thaw daih hnu maw thil rawn thaw tan kan chhuk vek tawh a Daniel hi rawn hlau ta a ni chu rawn chhuk ngam tawh lo. Rawn chhuk rawh le. Ah lo chhuk rawh ti lo. Muang chuan rawn chhuk la. Haw tawh dawn e. Kan next vlog ah kan inhmu leh theuh dawn nia. In zavai mang tha mutui vek ule aw. Bye bye ule.